Aw Lalpa, min hmangaihtu, zanin thlenga i rawngbâwl min phalsak avang te leh inkhâwm tûrte mi heti zât zawng kan rin phâk bâk a tam Lalpa hi min rawn hruaikhâwm leh ta kan lâwm êm êm a, lâwmthu kan sawi e. Kan inkhâwm chhûng zawng hian Chhung lam leh pawn lama min tibuai theitu laka min veng turin i khawina kan rawn dil a. Kan thusawi tur te leh i Bible chang kan chhiar tur te hmangin min pawl leh la. Kei mi sual lei leh ka tling lo tak hi rawn hmang leh la. YouTube lama lo thlirtute hnenah te, helai lo kal te leh kan khuangri leh kan thawmri hre phak zawng zawng hnenah pawh i chanchin tha chu a tharin lo thleng rawh se. I malsawmna min vur la, nangmah zui tlat thei tur min tanpui la, nangmah pawl thei zel turin chakna min pe thar leh turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Le hei inkhawm kan thahnem hle mai a, mahni zan pawh kan tam khawp mai a, nizan khat tlemin kan phai deuh va, amah chu zainah hei tizat zawng kan kal leh thei a, ka lawm em em a, Pathian pawh inchungah a lawm ka ring a ni. Chanchin tha Mathai ziak bung 28 chang 20 na ka chhiar anga remchan lai kan tawp mai dawn nia. Pathian thuthianghlim i lo chhiar ang. Thu ka pek zawng zawng che che u pawm tur pawm turin zirtir rawh u, tin ngai teh u, kei kumkhua in khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang ti a. Pathian thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuia in hnenah ka awm zel ang tih kha kan hmang dawn a ni. Hei ka rilru ah tunlai chu a vak nasa khawp mai a, khua a lum em em a, mut te pawh a chhuak duh hle a, khawlum thui kan inhrilh mawlh mawlh mai a, kan uat phei chu kan inhrilh zing kawngka kan chhuak kan luah piangin khawlum zia kan inhrilh a ni. Amaherawhchu Heng Kulumti Lalpa remruat khuanu ruat a ni a. Chu khuanu ruatah chuan fur te, thlasik te, nipui te kan tawng a, vui tur kan ni lo a ni. Khuailum lo ta se, vawt reng ta se la, a vawh thu kan inhrilh leh ang ti ru. Awle zainah hian thil pakhat puan tur ka nei lawk a, kan puang leh lawk ang a, kan tan tak tak hmain hei Sunday chawhnu inkhawm hi dar khat leh a chanve ah kan nei thin tawh dawn a, tah chuan damdawi lo awm te leh awmpuitu te in lo inkhawm a nih chuan Sunday Sikul Certificate ang kha kan pe chhuak leh tawh dawn a ni tih kha kan sawi a ni. Mahni ah nimin khan kan chaplain thar nen kan buaipui a, computer ah kan tia kan print out a, kan ti chhuak a, kan chep vek a, hming sign a lak theih mai turin kan buatsaih a ni. Hma kan pek chhuak reng thin kha kan ti tawp a, ka va renew a, tih leh hi a tha lo mi le tiin damlo ten min lo request zing sia tiin ka va sawi a. E, a lo ngai thiam khawp mai a, nia ti ila min tihpui rawh tia kan pahnihin kan han ti a, chu chu damlo te leh awmpuitu te khan in mamawh a nih chuan, in lo inkhawm a nih chuan in la thin dawn tawh a nia. Zainah hian ka rilru a lo lang lian em em chu khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang. Mose hun lai khan, pa hun lai khan Mose hun lai khan Mosia kal tlangan Israel fate kha Aigupta ram atang an hruai chu an ni a, thlalera an kal a ni. Chu thlalera an kal lai chuan tui awm lohna te an kal a, a chang chuan tui te lungpui chungah te vuak chhuah sak a ni a. Tin, lei charah tui fin tui tui tuipui sen lei charah an kai a, an kal kai a. Tirual chuan kan chhiar zel chuan mei al leh chhum dingin a hruai a ni. Tunah chuan Thlarau Thianghlim hun a ni a, Fapa hun a ral a, Thlarau Thianghlim hun kan hnenah Pathian a awm a ni. Amah chu Pathian awm ti reng si hian Pathian koh kan tum lo a, Pathian auh kan tum lo a, Pathianah rinna nghah kan tum lo a ni tel. Hei tunlai kan khawvel kan hria a, chhiat nen thla a zar mawlh mawlh a maw tih mai tur ni. Vei zingah lunglei se lunglei zel atang chuan mi panga zel tang tlan chhuak an awm leh ni. Khawvel hian duhawm lo lam hi a pan zel a, chutih ral chuan chutih lai chuan kei ringtute hi engtin nge kan awm ang? Engtin nge kan khawsak ang? Lalpai kan hnena awm theihna turin Pathian duh zawng ka tih a ngai a, Pathian lawm zawnga ka awm a ngai thin. Damlo leh awmpuitute in ni hlawm a ni. Tihdam in duh em? Duh tiin kan inchhang ka ring. Amah chu damdawi inah kan awm a, tisa damna chauh ni lovin thlarau damna in chan theih nan inkhum lei zawlah Pathian ko ve rawh u tiin ka sawm chu u nei. Pathian kan ko lo chuan innghahna hi a awm tak tak lo. Khawlum pawh hrawm kan ti hrem mun phei chu a hrawm dawn lutuk. Mahni a film pakhat ka en a, tawite mai hi nia. Tah chuan a tui hal em em a, tui a in dawn a, vut a ni vek mai ni. Chuan a hmun dangah a kal leh a, tui ruang leh tui luang ri kha a va kal a, an dawt dawn chiah a, chutah chuan hnim te a lo ni leh a ni. Chutiang chuan hremhmun a tla a hei inlarna te pawh hmuh an sawi ah hian an tuihal em e tui ruang leh rum rum hi an hria an va kal a mei dil vek kha a lo ni an ti. Chutiang chuan he khawvelah hian hreawmin kan awm thin. Nimahsela thla eng nge thlamuang takin awm ru ka inkhawvel ka ngam ta. Mi pakhat chuan ka bulah tiin a ti, Lalpa i awm a, min chhandam tawh dawng te tih tur kan nei tawh hleinem, kan hma bak chu vanram kai ni mai lo, a ring awlsam khawp mai. Mahse chu chu a ni lo, thil tha ti tura ama siam, ama kut chu kan nei. Tin, Pathian hian beidawng lo tur hi min duh. Ringtute kan beidawng mah em em thin. Eng emaw harsa kan tawhin kan lungngai leh thin. Hei kan hospital tanin thahnem hi kan ngai ve khawp a, kan kan ti kan ti thei hi ka ni ve tawhin ka hria a. Tah chuan doctor tur te kan dil a, ultrasound ti tu kan nei miah lo kan doctor te doctor Goldie leh doctor Pizarin vanduai thlak takin cancer nata vaimual min liam san a. Tah chuan kan tawngtai kan dil tluk tluk mai a, kan hmu tawh dawn lo em ni aw ka tih hnuah doctor tha tak mai doctor Dingpui Lalpan min pe a ni. A tha em em tiro. Tah chuan doctor kan awm em ei specialist kan nei lo ka ti kan dil kan dil a. Kan specialist nei ve te ah doctor umm Usaka te, Doctor Emesa te a min chhuahsan leh a, a an zir zawm a tiang an ni chu a lawmawm. Chutah chuan ka mang ang ka tawngtai thin a hnuah ka mang ang tawh kan nei tawh dawn lo mi ka tih lai tunah Doctor Sangsanga Lalpan min pe leh a ni. Chu beidawn laia kan tawngtaina a hun lai khan thleng tawh mai se. A, dam tawh a awm tawh mai se, a kan anna te pawh hi dam tawh ila kan ti thin. Mahse Pathian tlai ngai lo, kan hnena awm min tiam tuin a thu tiam hi a danglam ngai lo a ni. Ringtute thil tih thil min pe, tlem ka share duh chu. Zeng dam lo an zawn kha kan hriam tawh. Zeng khan kal ngeihna a hre tawh lo. Mahse a zawntute khan Isua hma in chung an lawn, in chung an lawn a, in chung chu an an thiat a, Isua hma an thlak. A zawntute rilru hmuh khan zeng hnenah chuan i sualte ngeihdam a ni tawh e ti. An rinzia a hmuhin a ti. Rin nei pawimawh em em a, in hnenah khawvel tawp thleng pawhin ka awm zel ang a ti a. Pathian hian kan nen awm hi a duh em em a, min lenpui a duh thin. Mahse Lalpa lenpui thei loh hian keimahni sawi kan awm leh thin a, nitin thih a ngai thin. Tunlai phei chu kei pawh ka nun hi mihring lamah tak chuan a beidawng em em a ni. A rei tawh Lalpa, a va rei tawh em engtikah nge ka dam ve ang? Engtikah nge kei ka kal ve ang Lalpa a va rei tawh em ka ti thin. Ka ti mawlh mawlh mai ni. Mahse, i khawngaihna, ka khawngaihna i tana tawk, i chak lohna hian thil tih theihna a lang thin ni tih hi ni ka rilru a lo lang lian ber chu. Tah chuan ka mang hi ang em em thin, ka lungngai thin. Engtinge ka vision ka hmai te ka awm ang, engte ka awm zel ang, engte ka khawsak ang, mahse ka hnena awm zel tiamtu hian min rawn thlamuan leh thin a nih chu. Nang pawh Lalpan a hmangaih che. Lalpa hmangaih kan ni, Lalpa kan hria, Lalpa malsawm tlak hian kan nung em? Zainah hian i lo a lo thlir tel a ngaithlatute ka chah duh chu chu kei chu engmah ka lo kal thei lo, che thei lo, hul chera thu mai kha ka ni chhuan tur ka nei lo. Sum leh pai chhuan tur engmah ka nei lo. In leh lo tha tih sawi tur ka nei lo, ka nu leh ka pa te ko tur ka nei lo. Mahse, Pathian ka nei. Bible khan te a tih kha. Mihring fapa in lunghahna nei lo. Chungleng sava ten bu an nei a, sial ten kua an nei, mihring pahin lu nghahna a nei lo. Mahse keini chuan lu nghahna kan nei tiraw, Isua Krista lu nghahna kan nei tlat mai a ni. Chu chu kan ropuina a ni. Chu chu kan damna pawh a ni bawk a ni. Nizanah khan darkar sawmna dam tur tih zing chanchin, eh, cancer chanchin a damna kha kan sawi a. Zaina ka sawi leh duh chu he thil hi a ni. Hmeichhe tiput kha. Kha hmeichhe tiput kha Isua nen thleng tur khan a kal ngei na hre lo. A nu te nge ka nu Isua an tih hriam a chhui zau na chuan aw hria e chem te, mahse i bawlhhlawh kan khawih thiang lo che ni. An fanu an ril a rah pawh kha bawlhhlawh an ti mahse Lalpa chuan bawlhhlawh a ti ve lo a ni tu. Tah chuan Lal Isua puan hmawr dek tur khan a kal a, vei tam tak kalkawngah chauhin a tlu a ni an ti a ni. A puan hmawr chaw pawh dik la ka dam ang. Tuna dam lo te pawh hian Lalpa thu chu damna a ni a, Lalpa thu chu ka damna tur a ni a, ani chuan min chhan ngam tawh a, a thihna chuan ka thi a, a tihdamna chuan tihdam ka ni ta, ka dam ang kan tih kan rin chuan Lalpa ropui zia kan hmu ang. Amaherawh chu Lalpa ropui zia hmu tur hian teimak a ngai a, beih fan fan a ngai a, thawh a ngai ve thin. Tunlai kan khawvel han thlir lawk ila, India leh Russia, India leh China an in an buai mek tunah hian kan hria. Khilai lawkah bunker te an lai mup mup tawh inhumhimna tur. Kan khawvel hi a tha tawh lo. Lalpa'n awmpui min tiang ang a, min awmpui theu ka nun hi a bawlhhlawh si a, i nun kha a bawlhhlawh si chuan Pathian nen inleng dun thei dawn lo a ni. Adama khan engatinge ei loh tura ei? Ei loh tura ei vang khan mihring fa chu an chhia hlawh kan lo ni ta. Chutiang che chuan kan tih loh tur kan tih te, kan khawih loh tur kan khawih te hian Pathian hi kan lo lenpui lo thin a, kan lenpui thei lo thin a, hla takah kan dah leh thin a ni. Mi pakhat chanchin kan hrilh ang chu aw, a tawp lam kan hnaih ang. Chu mi pakhat chanchin chu hei hi ni, Isua nen an leng dun thin. Lal Isua nen a inbe pawp reng thin, mahse an inkarah tum kha chu ramhuai a awm tlat mai. Lalpa mi hnawh bo sak rawh ti. Nah tah chuan Lalpa chuan, Ka fanu, thuneihna ka pe tawh che lo, kha ramhuai kha chu hnawt bo ta che, I tih tur chu ti rawh! Huaisen takin a tih tur chu chu nu chuan a ti ta a, Lalpa nen chuan a in lo inpapawp leh thei ta a ni. Tunlai kan khawvelah kan hria mobile phone kan nei vek. I mobile phone a down chuan battery i charge thin tiraw? Top up i neih loh chuan top up i thun thin tiraw? I chhungte i biak dawn chuan top up i sen a ngai tiraw, signal i nei that a ngai tiraw. Mahse Lalpa be tur chuan top up i nei a ngai lo. Signal i nei that a ngai lo, engtik lai pawn i be thei reng a nih chu mawle. I mobile phone a da dawng tih hlah vak, i charge ang khan i thlarau nun a lo down loh nan Lalpa in recharge la Lalpa pawl rawh. Phone thar neih kan duh a, thlarau thilim neih kan duh em? Thlarau thilim neih kan duh chuan ama thu kan awm a ngai. Zainah hian helai hmunah hian keini chuan tidamtu kan ni lo. Tidam thei kan ni lo. Kan hospital hian tihdam theihna pawh kan nei lo. Mahse Lalpa kan rin hian a tidam chu kan doctor te kan nurse te hnathawh tling lo tak Lalpan mal min sawm a, a zar zotu chu mipui kan ni. An tan pawh hi i tawngtai ve fo tiang u. Chu chu kan tih tur niin ka hre thin. Zainah hian Lalisua Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmah nia ka awm reng a ti a ni. Khawvel bo mahse Isua ka nei. Mite chuan Sangha zakua leh sawmkua leh paruk khan Wales ramah harhna a thleng a. Chu Wales rama harhna a thlenah chuan maw zel tang tur pawh an inhmu lo. Chuti khawp chuan an harh. Kan ram chu Pathian thu kan inhrilh a, Pathian thu sawm turin kan infuih a, KNP ah Sunday School ah kan inzirtir chung pawn Sunday ni ah hian Pathian pawl lo a nawm chen a hmun a kal kan tam Lalpai kan nen a awm thei lo thin alawm, Lalpai a leng lo thin a, khawvel thil kan dah lian thin. Chu khawvel thil kan dah lenna chuan lawm Pathian hi sirah a hnawl leh thin ni. A pawi ka ti hle mai. Zainah hian keini chu Lalpa pawmtu niang u. In vannei kei chu hospital ah che thei lo kal thei lun kum 20 ka awm tawh. Mahse nangni chu in la kal thei, in la dam, in va vannei em tiraw? Lawmthu sawi tur lir in nei niin ka hria. Kei pawh tuhma chuan nangmahni an kal ve thin, footballer ka ni, inkhel thin ka ni. Chuti khawp chuan Pathian tan pawh ka theih tawp hmang ve thin ka ni. Amah chu tunah chuan ka nat rul ta. In hma lam hunah enge thleng dawn in hriat loh vangin keimah awm Reng ru kei pawh nangmahni ka awm reng ang, khawvel tawp thleng pawhin hnenah ka awm ziang titu Lalpa hnena awm turin i nunna ni tinin a tharin lo inbuatsain lo danglam zawk tawh turin Lal Isu Krista hmingin thinlung takin ngaithlatu leh lo thlirtu te Isu Krista hming kan insawm e. Kan thusawi leh kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai ange. Lalpa i thutling lo tak kan puan chhuah tak te. Kan tiri leh tak te a ngaithlatu lo thlirtu ten hlawkpuina kan neih theih nan mal min sawmsak ang che. Kan sualna te awm hi chu min ngaidam la, a nunna nun thar a nung a. I kraws harsa hle mah se, hreawm hle mah se, i kraws pu thei turin Lalpa min tanpui ang che. Thlarau thirim harhna min pe la, kan ram min tung ding la Lalpa. Chhungkua mimal kohhran Lalpa min therh la, kan hospital hi Lalpa lo luah lung tlat la. He kan chapel tlawm tak khi Lo chenchilh tlatin i bawm chu lo hung la. Lalpa helai lo kal ten a zar duhawm tak mai kan zo a, kan zo theih nan leh dam lo te pawn Lal Isua hminga dam nan chan theih nan Lal Isua hming mal kan sawm e. Zainah hian thawktu zawng zawng pawh mal kan sawm e. Ina thaw ropui tak min hmuh tir turin Isu Krista hming kan rawn dil e. Amen.